Pasaltha Hrangchhunga Bung somna kanan sir le dona chumi ma chuan thu toy han zep blok ila he thon thu min lo subscribe saktu tele like le comment te min lo pek saktu te zong zong chunga amasa in lom thu kan soi thar le duwa comment le like te hi tun ai warzo ka min lo pek sak khakan du le a e comment na lama phei chuan kan in tharung de ma ma mo kan tia englai po in a fak sel na ang chi he thon thu kan ngai thak to a chulai chu tiang tur zok chu ani ti te le kan du khop lo na lai ang chi te zong zong te po kha englai po hian ka dong thei reng ani ti kha kan soi thar le du a chu tiang tur chuan like le comment te mi lo pek sak zel tur khan kan ngian chu ani Pasaltha Hrangchhunga Bung somna ziak tu le cher tu laldin tluanga lalngur chu lo tungin chu tianga keini te lul min ringa kal tura min du ani chuan keini pathum hian buar pui tlo lovin anuk nai na lai beratang hian liam mai hi asual lovin covering vemole a ran pa tho chuale ai chuan heta tanga chet lak mai hi tha in ka kheriau mai a han ti a zaka papo chuan a thian pa lalngur thuan soi chu pompui ti hriat tak chuan alo bu ve ngau ngawa Hrangchhunga chu lo tungin nie lalpa thian pa lalngur han soi chu tha kalo ti zong tak mai ani kan thian te hian kan lal le upa te hena thu ho lam kal lam hrilin naktu ka hian han ho tamai se keini pathum hi a thei dang dana che chuak turin naktuk lama hian helai mun atang bok hian liam ve tamai ila avathamai om ve a han tia lalpa sai lo chuan Hrangchhunga ta thian zo ho mel chung chuan chu tiang ang ti a in ti thei te ni chuan alom om motang chu man mo taka han tur chewin ka khomi le sa tin ni lo na la ya hian hre om ti na te kan nei dewa chu wanga in rem chan huna thok chuak mai tur chewin kan ti cheuania ma se nang ma ni lam in rem chang te ani chuan alom om hle ang chu alo ti a Hrangchhunga bok chuan kan valu pa te hian an kha thiam tura ngai ila naktuk lama kal chuak ve ngal mai tur chuan itimai teng u a han ti chuan mut na te siamin an mu hil zui ve ta a Hrangchhunga chu a han har chuan kol alo eng ut to maya tap mei al lap a han mu chuan lalpa sai lo chu a tho to a ngain amut na tanga tho chua chu a rual ve nga la chutia amut na tanga a tho chua nu rei vak lawa chuan zik pui ar chope chu lo lutin e khai kan Pasaltha chu ivan tho ma ve nizan lamte imutui thei meu amo nui var chung chuan zik pui chuan a han ti a Hrangchhunga chuan e khai mutui thei te re maye nizan in mut nu lama khan ipa hovin ro ran kan an rel le kan ti a kan lo meng rei de le ka lo mole tho te po kan hai rum ma ya han ti a an zan men rei chan te chu Hrangchhunga chuan zik pui chu tap chak zola chuan a hril miela anu lalni pui an lo hruai hot thei ani chuan chumi nu lama buar pui lama jin chho mai tura anni thian zahovina an lo ruwa man ve ngot dan te chu a han hrila zik pui chuan Hrangchhunga te thil tuma han hriat chuan alom hle maya tap mei eng en pa chuan nangni in lo om hlo mai hi chu a thlamuan thlak ngot mai phim khur takin vache ula kanu chu in lo huai ho nge yang ti hi ka ring tlatani Hrangchhunga te chunga be seina sang tak nei chung chuan a han ti a lalpa sai lo le Hrangchhunga thian te po chu lo tho chuakin lalpa sai lo chuan khonge in valu pa ro lura thlen na pa zataya te in lama ka wa chuang kai lok ange kan sakhi sa chum kha a min le min lo ka khemi lo maya in lo en mai donia ti in pu zataya in lama leng tur chuan a chuak nga la upathen khatte jing kara lal in lo chuang kai te chuan an lalpa ruwa man na Hrangchhunga te thian zaho ka atanga an lo hriat chuan an lom hle maya nimin lama Hrangchhunga te ram kalhlana
an lalpa sai lawan Hrangchhunga te thian thum hi anupui ni pui hruaya khantlang lama tir ngal mai adu thu a han soite ma se an mi le sa te an ni lo wanga in thlahun thu an soite kha ria in an lalpa du thu sa manga Hrangchhunga te an kal chuak thei tur chu an lom hle maya lalpa sai lo le valupa a ro lura chu lal ina chuan ron in zui lu tin sai lo chuan au pa te melkwal chung chuan ni zan lama an tin nu at an thil rel te chu a han hril ngal zunga valupa ro lura chu lo tungin naw te u hei lalpa sai lo ruwa manna te kalo hriatin hetiang ang mi te har sat na sut kian sak thei tu tur naw ka nei cheu hi kalom hle mai kan tel lawa che chote kha nuam lo te in lo tingot tange eng ma ril rudang pulavin in thil ti tura chi a hian in ril ru peang cheu keini kanom ve chung hi chuan kholam po ngai tu angai reng lo ania in hlotlin na thu hi hriat kan lo tum reng don nia a han ti a tuk thuan te an bar fel nu chuan ma ni liam na lam pan tur chuan an thok chuak ta hloma Hrangchhunga te chu khantlang pan na tura anuk ngai lai ber an hriat atanga liamin mualdung khan rem lai chu zo in an kal ta nga la chonu thlang hervela chuan Hrangchhunga chuan ti teu khai helai hmuna cholpa hian khuwa i han chuan teng u khai riana tu rem chang te po kan mel tan lo zongin a fel lo nge ti in a thian te chu a han chol puya zaka pa chuan a ti tur hai lo hle maya abula thingkung rem changa chuan lon ngalin reivak lawa chuan alo chuk thale nga la an ma lalutuk lawa khuwa a mu thu lo soin tuna hian kal tapar parila thimma in khuwa chu kan lut man nge yang ti arin thu chu a han soya Hrangchhunga chuan i khomu chu hruiduk khuwa awani mai om ve chu tiang ani chuan hruiduk po lovin hruiduk ram chunga riana mun tu rem chang kan dap mai angai don ani chu khuwa kan han lu zongin engemo boina neu te hi om le mai thina ti hian muang changin kal le ta mai ila chung i khomu yan soi te chu kan la hlat tho bok nen kan zan ria me tur te po ala dap ngam thowang ti in kal an siam le ta a hruiduk ram chung ni om vela an hriat anan thlen chuan han ria na mai tur mun rem chang chu alo wang hle maya nikang lai lung ti deuh rem rum huna anan thlen chuan puk chete mai chu anan hmu a chulai hmuna chuan ria mai chu tha an ti tlangin anin ngat ta a Hrangchhunga chuan zaka pa chu anin thian pa kan zan ria me tur hi nangin lo wa zong mai ta che tumbu le mehlezi kilo farhan po solong ngota bar ai chuan apoi reng lawania thian palal ngur anen hian kan ria na mun tur hi kan lo chei fai anga a han ti a mani ma zon ati tur tul ang ti tur chuan Pasaltha te chu an che sang hloma puk chung mut na lai tur te chu siam rualin chang el na ro te chu lal ngur chuan alo da zunga Hrangchhunga chuan thian pa ti kha nangin thinglo fom le mai la kein tui ka wa choi thunga nge chet man mo lu tuk po angai lo hi hei ni po ala liam love ti pa chuan tui choi tur chuan an local na lama korte an kan chu apan le nga la Hrangchhunga chuan ronal maulian thatak mai chu dan u ma siamin achung dalwar lai te chu teu fain an zan khat ta tok tur vel chu olsam tak chuan alo pu ho le ngal thuaya lalngura thing fom po chu fom pui le ngalin thil ti tu lang ang te an ti zo chuan mau mang ngei mai chuan chol an chhum ta bara nitla tur kola aliam trep ti a chuan Hrangchhunga te omna pu ko tlang lamatang chuan patling othum chak mai chuan in thut muna tang khan ding chuak ngal ru in man ruwa kha in chu ani chuan silai mu hian in lubur kha aver dar nga lang ti vauna ri chu Hrangchhunga le lalngur chuan an hriat chuan an hriat na lam chu an mel ngal wata an thil mu chuan ati hril hai dun hle maya
patling pathum an mel en poa Pasaltha an ni ti riat takte chuan silaya lotinin an zinga zaka pachau mel tak mai le thisen a mai vela kai nuai mai anan mu chuan an hril a hain han chet mai na chang po chu hrelo chuan chung an ma ni ron vo tu telam chu an thi renga chutia an ma ni vo tu telam chet na chang po hrilowa an thi reng lai chuan silai lo tin tu te zinga mi pakhat chu Hrangchhunga te omna pu ka chuan lo lut ngalin an man ro nei ang te chu a khom ngal ta zung maya Hrangchhunga chuan an din mun chu thadon lo hle in a ria a engtia han che chi nge ni ang ti te chu angai tu zunga atira an ma ni lo vo tu bok chu lo tong le in an mu a man ruwa lo khom tu chu hruila a Hrangchhunga te chu an kut nung khir tur chuan a han ti a chu pa chuan ram hrui chatin Hrangchhunga le lalngu ra chu a phuar ngal mola Hrangchhunga te omna lai pu kot zol chete a chuan lo chuk thla in an zingan ho tu pa berni om taka chuan chung an mi man te chu melrun chung chuan a khoi lam mi nge mo in ni a heng lai kan ram chunga eng ti ti a lo tlalut nge mo in han ni chu le kan khua beituma ru ra la lo che in ni thu hi min hril don nge helai pu ka hian in ruang hi kan hnut chia don thinrim o ti riat tak chuan Hrangchhunga te silai tin chung chuan avo ta khur mai le Hrangchhunga chu lo tongin melma an ni lo thu le savunga khua le tui an ni thu te lo soin an ram chuakin zukchal an hliama helai mun thleng an chui thu te chu an sa hliama chu anu an lo thu le atlai to em awanga helai muna zan khat lek ri an tum thu te chu dot tlem bel chuan a han soya chu pa po chuan chutia Hrangchhungan helai mun an lo thlen chan a han soi chuan dot a soi lo ni in a ria ani te che kang chu silaya tin lai po chu la tha in ithu soi hi ka oi emo iti ani ange dot isoyani ti ka riat vai zongin dam hian ka chua lek lawang cheu ti hian kan lal le upa te kuta kan lan don chiwa an thutluk na ang chu in om dan tur ani ang chumi chunga min bum tum zongin in che ani chuan in chunga hian za ngai na kalan tir lek lawang ti riang cheu a han ti a chutia ram palai lenga an that ngal mai lo chu lalngura chu alo tho huai maya Hrangchhunga te chuan che than lak na chi ani lo ti ria in an ma ni man tu te chu an ti na lama kal tur chuan an zui tangot ta leng len ar khon hun vel chuan khua chu lutin an ma ni man tu mi pathum te chuan lal in lam chu an pan pui nga la lal inan han lu chuan lal le upa te ningei tur te chu lalin chunga chuan an lo thu thap maya an lalpa ninge tura chu lo tho chuak ngalin e khai kan Pasaltha te la ni reng chuan kha khoi lam mi tenge ningai le kut phuar chung mewa lal in chung in lo lu pui tak mai makti me tak chuan a han ti a an zinga an ho tu pa ber chu lo tongin a hei lalpa vo in kan chunram chuak kha kho chua lam ngo hu tin kan wa ke kan tia heng mi pathum te hi kan ram chunga kan mu lo maya eng mi nge an ni a eng ti tur nge an ni kan khasi lova kan khota na mi hla om an ni theita ka ti hian manin kan ron ho pui ta mai ani a han ti a lal le upa ho chuan chutia an Pasaltha te mi man chu an mudu in an mel riat ngai lo an kho chung ron dai lu tu te chu an khorun tum ru rala lo che lo thok chuak an ni an ring tlang hle maya lalpa chu lo tungin atu khua le tui tenge in ni a helai karam chunga hian eng ti ti a local nge mo in ni le a han ti a Hrangchhunga chuan an ma ni man tu Pasaltha te a chan dan ang thawa chang le in an omna khua takpo hi an hriat chian lo thu a han soya chutia Hrangchhungan kan omna khua takpo hi kan hre chiang lo a han ti chu an lalpa chuan lo la fu in mu sit mel zeta en chung chuan tikhan ma ani omna rampo hrelovin Pasaltha ka ni e te chu ilati emmoni
nula buan chak lo te laka Pasaltha om lek chu zukni che chuan a enga po chu ni se ka khuwa run tum in ni emo ni lo emo ka khuwa in lo dai lu na hrima hian naktu khowar huna katlangwal te nen in fiam na han nei phot ula chuta ading changzoka in tangta ani le in nun na chu in tlan theima na le ti hian tlang au pa khan zolbu katlangwal te kha wa ko se pon le zar bana son chuak theilo turin het takin lo phuar te se naktuk lama mu nom thlir tur kan nei le don ti na ani maye a han ti a chung an mi man te chu ngai sak chun zom to lem lo chuan vai bel te chu lakain apak tal tala tlangwal hovina Hrangchhunga te pon lama an phuar fel nu chuan veng tu pani in da in chung an mi man te chu kho chung mi pui te chuan rin ai takin an beng khon lo hle maya an ma ni han ena zo na han zot zui tak nial po an om lo chu Hrangchhunga chuan mak atiril ru hle maya hetiang hian an khoram chin lo dai lu te hi an ngai ven lo dana hian an lo ti fo to ani te chu aring ngal ruma zana lo rei nu chuan an ma ni veng tu te mei chem vam ral lam de vet bak chu eng mu tur om lovin athim cha hle maya Hrangchhunga chuan akut an hnung khir na a ban an ko ti ra chu ti che tum chuan a ngeng dot maya akut an phuar na hrui te chu ban patling malpui rual vel zeta liana chuan a thei dan chuan atat na sa hle maya an phuar na hrui hi a fein a chat thei don lo ni ti hria in a tira tum ngai bok nung khir zonga an ku tir ban chu ti tluk tum chuan a ke in ra khal chung chuan a kai zamar at khop chuan a han heng vak maya chu thingin phun het tak mai po chu a nging loi mai chu tianga a ngen kual ta ka chuan thei to patan la le in chu ban in phun het tak mai chu a phoi dokta zok mai le thom nei lo thei ang bera chu thing chu nung puak chunga ngat thla in chu thinga tang chuan akut an nung khir na po chu a phoi chuak thei ta nga la akut an nung khir na hrui chu engtin nge ati cha ang ti chu a buaina pakhat ala ting tho mai thom dim thei ang bera an ma ni lo veng tu te lam chu pan nga lin an ma ni veng tu atana an ruat mi pani te chu an mei chem vam ral lam to a bula chuan an lo thumu bulok maya pakhat zokin achem vai chua mai thei tura a thut na bula alo tu na chu mei eng ral lam pang to a enga chuan Hrangchhunga chuan azuk mu chuan thom dim thei ang bera chuan nung tol zong chuan a han la a chim phong lam rap bet chung chuan akut phuar na te chu a hrut chum ta mok mai le muang changa a thian te an phuar na lam kal phei le pa in thom dim ang reng tak chuan akut zung pui le zung lai chu a han piai ri kara lal ngur le zaka pa te chuan Hrangchhunga kut zung pui piai ri ka ni ti lo hre thiam ngalin Hrangchhunga chu an lo thir thuaya an kut nung khir te ai phel sak nu chuan Hrangchhunga chu kal le ngal watin an ma ni veng tu lo la nar bor te chu Hrangchhunga chuan lubung lir nol khop chuan an ngonga chuan afik ta mok mai le lal ngur le zakap te po chuan an thian pa chu lo zui watin chutia Hrangchhungan mi pani an lu atan sak te chu an chal chang in leng vela thom chua lau chuan an lo kher bet ve thuaya Hrangchhunga chu zoite alo tungin an ma ni chau chua ani boka tu ma hi dim lo tur ati hul hak maya khoming pakhat kan han lam hrui duk khuwa kan an ti kha a thluk kha ti sual pal ania hrui duk khuwa ti tur ani tikhan bung som na kan an chiar zo le ta a ngai thatu zong te in va in hun man nuam vek ule